ole chakchok production chuan ngai thatu zong zong te chipai kan han buk le chewa tlang sam na ania hei heta anan kin lan hi tlang sam hi covid-19 vei thoha ngoi to te tan po in a tha hle ni ti tun hnaya hianin aron thang le ta a mizoten tlang sam kan hriat na ber chu pakhat na chuan pem thar dam doya kan man thin kha ni a anha hi kan han nuai soma ti chuan pem thar laia thi sen chuaka te kan han noi khan thi sen te phui ngal maya chutiang chuanin pem thar dam doi ta na thatak mai ania pathen khat te chuanin kung ni khatal hi voin thleng hi wana ten zu ram thin ani chutiang chuan hei ke po rem chang tak mai zan ina kan mu hlo maya hemi ka mu po hi kanau pi zonin a mu khan ti tlo ka lo phal lawa a omna lo hrekhiawa dam doi ta na that zia hria zaina ka mo ve le khan chuta chuan omolo man han ti chat boka chutiang chuan he tlang sam hi mitam tak chuanin zun thumin en kolna te pon lo mangani ome he tlang sam na hi tunlaya hian barmarama covid-19 veite ta na inen kolna anon mang tatlat mai ni kan upa te na anno soifo angkhan ram muldam doi hi mihring te tan pathian ina abuat sei thatak mai damna ani ve chin boka wangin ani ngei le ni ngei lo chu kan na hre chi bik lova amero chu a mu chuak tu pa hian hedam doi hi in eya indam lo ani chuan kalu te poron la hial ro ti in asoi ta hial ani a chan chu barmarama kan hriat angin kan unau ten thina sa em me thok na lama har san na nei wangin chung te wang chuan dam doi an zong na sa hle ni chu wang chuan he anon mu chuak kanon soipo hi agin tlak le abel tak tura kangaya tin mi zo te chuan tlang sam hi kan ngai na viawin ka hrevea a chan chu Christmas ton naya aron par china tlang sam alo par chuan Christmas an hai ta ti in kan phur em thina kan no pan lai chuan tlang sam par kan han mo chia hian Christmas an hai to ti in kan in hril sup zela khovel mi hring te suat tu covid-19 atana te a tha ti an lo soi le ta zel hi alomom le in ka hria tidam tu chu lalpa ni a amai ro chu heng thil chi rang kal tlang hian mi hring te min en kol thina ni ti ro chu hretel ta ila a tha ome tuna chuan engtia song bol tur nge engtia dam doya siam chu tur nge ti kha kan lo endo na ni masabera chuan na som thum kha fai taka sil tur ani a an sil zo hian helai beltia hian kan chhum don ani ole barmarama rakhain Yakhain state Arakan Ho state a khan he thil hi an han practice khan tha anti em mai kha ani a damdoi in awanga u thuna anti pu thuna chuanin tlang sam mangai hian damna anlo changkha kan lompui em mai ni thoha em to te poin he tlang sam damdoi hian han in khan ni khat leka te khanin an thoha te kha alo re ta thina ni atini ole tuna hian na som thum chu fai takin alo silta a chhum na bela lo da don ani ti chuan heta hian he tuino no thum hi a han tel dona a khat vek angai chuang lova thingpui in no te no thum vel kha na som thum nen hian a in hen tok a thatok viawani antini ti chuanin he tuino thum kan han chhun hi kan han chhu manga tuino khat chau aban thlengin no ni akang thlengin kan chhum don tina ni chu voile khata enkol tur tam deuh hlek kan nei ni chuan voi khata na som rukha arwalin tuino ruk mangin a chhum thei don bok ani chu tiang bokin na som kwa kha tuino kwa mangpoin achum thei don tina ni chu enkol turan tam chuan ole tuna hian
kan han chu manga tuino thum kan han chun lu khano khatani thlengin kan chum don ani ole hei tlang sam rim chauka te chon ron nam ta rum maya kan no pan lai dewa khoite zu tlang sam kunga omte kan lak thin lai te po khamin ti kha chuak rum mai Mizoram hian tlang sam atam hle a kung then khat alian deuh po kut zung chal tiat te ni in mihring aya sang ma te po hian tlang sam te hi om thei ni chu damdoi tan alo tha an han ti le zel hi mizo te tan chuan van nei na duom tak mai ni te po in alangani kan evangelist pakhat in ronga bol na tum khat chu damlo te hian min ron pan lui ati chuta chuan in daijin chi hi ka pai boxia lalpa ing tin ke en koldon ni antana dam do yang ma kan e boxi lawa daijin himbal som mai te ka tong taya daijin chu kan pe vek ka dam lo chi sang kha an dam pui hlom tat mai ni tiang deuh khan pathianin he tlang sampo hi kan nam ti dam na tur khovel ti dam na tur te atana lo ro tani phei chon a thadon e maya tin ele bartlak chamna tam tak tuna hian om to lockdown kan kalpuina sa sia hengkara po hianin kan lo tangkai puya lockdown te hen om to lo sela chu me thazok te hen ei thein na han thok vek theila ti achak om hle to maya tuna hian lockdown awangin fridge nei lo te phei chun mangang em maya ei tur ten tla chama zo kholama kan unaw ten ei tur te min han pelo phei sela chuanin mangang tak tur hi kan ni na chen a oma zo kholama kan unaw ten an thlai thar te min pek chunga po hian alom om kan ti tak zitani ti kha rem sang ala in ka han soitel ve ngal te ang khovel puma hian Mizoram chunga Aizawl municipal area lockdown na sa hi tu ma anom ve po hi ka ring thin lowa kanin lockdown na kanin shrek re thei ta hle mai chu ani hi kanin lockdown na sangar boka kan dam wat hi angai ber ni te poin alangin ka ria kan hrisela kan dam chuan kan thokanga kan tho chuan ei tur tha ha kan nei don ani kan dam doi lama khan han kirle ta ila so tha to view maya tuino khatvel a chuak thei to mai don ani ti hian ti chuanin kan lo chhum kang deuh hlek palani po in tui dang kha tel le mai thei tur angai ta bok ila tiang khan a thau me ole minute som panga ve kan han chhuma tuna chuanin hei kan han da dai to no thum khania tuna hian no khatvel a chuakem o ti hianin han thita kera arong hi a hriat vak thei lo dewa ril nawa khan han da sela a thange arong hi a hring lu tuk lo a eng deuh bokani chu a eng deuh zok mani chu tiang chuanin thei tui hemi apple juice kan ti hi ang hle to ni ti chuanin hei hi damdoya a ei tur ten an ei dan tur tok kha puitlinga chuan hemi thir fian te khat hi voi khata a ei tur ani a so mi thir fian te khat so chi tlema pol tur ani a om khan na deuh hleka emo apum te nom lo tel chuan chi kha tel tam hlek thei bokani kha damdoi ta na tha em mai chu alo ni ta ni an ti ni hei hi zinga voi khat tlaya voi khat zana voi khat emo a ei chan da na zir khan ni khata voi thum ei tur ani chu hetiang thir fian thum in ei chuan in thoha zong te kha alo re mai don ani ati ni chu alom om hle in ka hriani ole no pang dos chutle min atlem vele thung dona fian te hei no pang choi na fian te hi ni mai hetiang spoon te khat hi ni vele maya chu ni khata voi thum ve tho ei turani ati ni ti chuanin so chi tel ve tho turani a chuan ti khanin lo ei velenga no pang tan po puitling tan po mi zong tan damna lo ni se zoram pum pui handam vek mai ila kan wati tak em hei hi damdoi siam dan phung a han soite chu ani a tin pumna tan po a tha a zun khum tan te po a tha ni an ti ni kan soita ang khan a hring lai hi han noi som ila pem thara te po han noi ila
a tha em bokani lalpa in min ti dam theu sila malmin som sak theu ro se thil tu te in zawai in lo dam ula lo in enkol thazel ro ti in du sakna kan han hlan bok cheu ni kan lo me ole good morning vek ule ni zan khanin fian khat kalo in to a tukina hian fian khat ka in le dona free cha khanin ni zana kan siam kha kan da ta ti chuan zinga ti hianin ka in lenga chuan voin chuna ka in lenga ni khata voi thum ang lo ni a course pa nga yang chu zing chun zan ang vel lo ni chu zan nama kan in le anak tu zinga le anak tu chuna khatiang khan kan lo in don ani chu chuan suidan ani a khami ba khala in zel tur po ani mai theya maro chu ke chuan in engma tuna na te kan e oma ka hre lo wangin ni khata voi thum chu tum khata ta na ka man phot tur ni don ani atui khom mai ei nuam takani in nuam takani damna ni phei chuan ti ve nge chi nin ka hria ka lo me